he wang hian fur pui ho huna meu po hian an tan hian in ve na ngai don tlat maya hei mai baka hun tha an hnuah chuan ramut nge po angai don ti hi alang reng maya ma se heti an lalpa sang hlean ramut a ur hmut to lai hian chalbura ero in ral pui rel dan dang azong na sa hlea ani chalbura hi chuan lo thon lian tak anei awangin rammua chu aduak hi adu ri lo ani chalbura hi an thing mun khuate mai ni lo sang hle le akoi ten an ron chhar chu ma daya a che dan awang khan bungmual khuate vongkai khuate le dar vong khuate hi lamkal intir kualin anin poru dai tawang ti hi rin dan ania hemi hnuwa la thing hmuna sal hruai chu an tumna awang khan an ni thing hmun khuate po hian heng khothum te hi an bepop to ang ti hi angai dan ani heti ani chuan an ni kholi zinga khoikhua ber emo hi an run ani chuan heti an thang chung hian an kholam hi tunge lo veng ta ang ti mol hian aril ru hi akaplo theilova he angai dan hi an lalpa sang hle chu soipui tumin biakfal atum tangeya he atum na hi funpui an erzan thumna tura hian atihlo tling theita ani funpui an erzan thumna a chalbura le an lalpa sang hle te in bia hi an fim khuruzui ta hle maya burala in angai dan le angai tu lok na te hi an lalpa sang hle hne na hian a hriltlang vek to wangin sang hle po hian angai poimo to kher mai chalbura chu fi ka kamel chung chuan a han en le a irop na hi kalau ngai tu phau lo mai e kati heng khothum te hi an khothleng nge po ilo han kai chil to te an nia heng khothuma te hian in engzat nge om tila a hre tur ber zong in nge ye kanau thingmun khua hi chu kholian pa ngai tak ani ti kan chiang sa a thingmun khua hi kan han ramut chil ma saber mai don emni kan ti ani ithulak ero hi chuan ka ngai tuana ati har zok ani tabera tuna hian kapu khuate la in thapui tho anin pe ireng tila min thot ni tinta ka chuan ka han phur hluai ani bere ma reng reng se ithulak hi ngai tu chian angaya kanral pui phir dan po hi idu anga phedang lam hi a tha ka ti e ati veta a heti an ral rel ti danglam an tumta ka hi chuan an mual kil ron loi lut ve nak te po engkim an lo hril ngal thuaya he an ral rel an thlak le na tur ero rel that le chu an tum dan ani chumi zan chuan an din mun hria chuan khan tina tlangwal an ding ngal khapa khiang tlang kho hi khan rem tak awm lo awangin an tlangwal te ho hian an veng phui thatok hle poin anin hria a sang hle pu lalpa ngur khama khuwa mauzol khuwa te poin an khuwa an veng phui tok viawa soitong khan khiang tlang le mauzol khuwa hi inral epreng tlang pani ding thiang rang chunga ani awangin sang hle le apu lal ngur khama te khuwa hi anin do khong hle renga tun trumatan po hian kholi line an ron beidona alan lai po hian chuti luain an zambik ho lo tuna hian an hun la fur chein aron bo chil mek toa hemi mania an ral pui phir dan po kha mauzol lalpa ngur khama hi hriat tir ani diam toa ani lalpa ngur khama hian lamkal alo mu vele hian alo ngai poimo ngal hlea akhuwa po tlangwal zarual donin kulremin an veng ngal chat ani chalbura chuan khan aven lo zan den chenin lalpa sang hle ko na chu angai poimo hlea heta an ro rel hi an ril ru athumun bok nen ral ho kholi lai en thlatura an mi ruat te po an hro shrek shrok hlea abikin kholian ber thing mun khuwa en thlatura kaltur te ho tu atana an ruat chalbura la chu atha atho hlea saklama bungmual en thlapol te ho tua an pasal tha ral thanga po atel don nge nge a he an rotna la hi afu don hlein alang reng maya heti an en thlak masak hi chuan funpui lo erber khuwa chu bei thuai chu an tum dan ani heti a kho in ring lo berlai an bei hi chuan khoveng tu tur tlangwal te anin da thei anga
chuta china chuan ol samzokin khiang tlang khua le lalngur khama khua mau zol te hi an che thei dawn tlat ani an ral rel tlak a rual ta bok nen leng hon hun pel hreta chuan mual kil te le pasal tha te chu an lalpa sang hle chuan a trin ta a ma se heti an trin hnu zan rei hnuwa trote aron ho thum vung lai hian chu veng bira chuan nu pakhat trap chungin a aw roi maya he a aw thom la hi trote ho thum vung le ro pui buan rengkara chatlak hlek lova trek la chuai rengkara hian tuma vakin an lo hrehlek lo maya he nu hian theile vin zolbuk lam apan tangota zolbuk chu aron thlenga he mei thai hi atrap thom awanga lo har chuak ve hlot an then pathen khat te chuan an ron zui ve thuai boka chuta zolbuk luka a dingkhur hlak chung chuan aron aw le a tlangwal te u katai te chu ralin dai pona an hnuk liame min puiru tai te kha chantlak alo omang tia aw chungin atrap zui le hom maya tlangwal zolbuka riek te chu an ron tho chuak ngal phaka heti an ni ho an ron harta ka hi chuan he mei thai then papathum ron thleng chho ve ngal te po hian thil zia an lo zo chiang ngal thuaya ma se he mi hnu hian pikholi hi biaklak lovin atlutop maya zolbuk tlangwal rual thinrim in sho sa thom le thlipuit le thum vung mai chu arap takher mai zolbuka tlangwal riek te an hriam nei ang chuwa an boi ngal rum lai chuan chalbura ero in chu lam veng hmor chu atlan thleng nal towa tuna hian in ringsa taka ani lo chung hian a thalngul le amilulak chem chu a holtel man tho mai mei thai pikholi in nge nia a hriat chu a han pan thuaya heta a han pan fu chat nu hian rang takin chu in hnuai chu tro ho kara kol phe eng zuai thin thlar enga chuan a han bi fi ngal thuaya he in hnuai a hian tui hokin a hrut he in hnuai chhaklam hreta thisen bonuai mai omna zon chuat chu a han bi chho le a anuin a soi ang tak khan he a thisen buak treuna zon chuat hi he rol thar khiang bela ral hovin an po chu analama chuat lo ko huo mai chu chalbura chuan a hmuta a chu vele thanglam chu chak zetin a chui thale thuaya hetia thanglam zel chuya a han liam hnuwa pen zabor vel a han tlak thlen hnu hian an kho chu do uttu kham kara chuan ramsui lian tak pathum lai mai kham noilam zela alo oi thla chu azuk muta a he ramsui ral hovin ron oi kainana an man a han mu chi hian chalbura chu asa phat hlea ani na taka chuan helam khodai choi tu khan phei hi chu he khama wang hian a him hle a an hriat lai ani awangin thilom dan hi chalburarin phak bak ani tlat maya ma se he ngai tuana hi sen buina hun ani lova he ramsui hi an ni ho hian an ron bat fu hle ti bak engma a hriat thei chuan lo awangin chalburatan chuan chetlak chi atulta ani chalbura chuan ramsui oi thla pathum zinga chimlam berami chu a han vuan chata chuti lai chuan a chhak lama ro pui le thlipui thok mek awanga mi cherpo chi eng theilova an khotlangwal te ronin hor thlui thom po a hrengreng boka ma se an ni ho hi lo ngak ta lem lo chuan ramsuya chuan a han uai duk thlangal puata ma se angai tu lok ange in he ramsui hi ral ho te hian kham hnuai zuk tlak thlen mau tlon ai ma sanga hian an lo chhok ta chi maya ma se heti chung hian mihring kol le rorum chalbura hian aril ru asiam thuaya atan hian aduna hmun akal tur lo dang thei tu hi a to tlat lo sui mor to pa chuan a hanin dom ding chata chuta kham panga chuan na zet maya ain plo khala ain then vak nuwa chuan tlanglama chuan azuang thlata vok maya kham chunglam khodaya hian an khotlangwal tela an ron dak far maya ma se an ni ho hian an rik tak chu ka khan chalbura hi abo dai to ti hi an hre ho lo hetia kham ko an ron tlak thlen hian
khama sui in thlung te chu kol phe eng thlara chuan an han bi fia vea an han en chian hnuwa an han pawh chin vel hian hrui hmawr hi an pawh thlen chhoh mai awangin a hmawr in chhokna awang hian an ni ho hian uai thlak mi a ngai talovin ro an rel tha le tari a heta an han in ron khawm le na hian dengsa ta le a thin te ho hian chalbura chu abo dai ti hi an theta thuaya heta china hi chuan kho khan lam atanga chalbura thlop tura ron chu ve dan ngai tuin khochim lama chuan an let chhota ani chalbura chuan zan thim hnuaya an hnu hma chu chui thei chi lo ma se ral ho te kaldan o mang hi angai ruat sual lutuk ho lo an kho chu alam hnuai thla zel hi a cheng cheviawa heti lai hian helai vela hian khan rem deu om lai mun khata chi a om awangin helam nge hi ral ho te hian an zo don ti hi a hriat mai ho lo boka sakzetin a pheliam zung maya tuna hian kho chunga an ma ni in hnuai nge ya khiang bela thi sen kha abuak na sata wangin khiang bela hi adamin aring to ho lo ma se hetia thui deuh fe atlan hnu po hian khiang bela ruang hi alam mu ho lova ral ho te hian bela ruang hi soisak zui kher an tum ni te point chalbura hian a hredeu riau maya he angai tuna anei china hi chuan a thin rim na so sang tang ut mai chuan anor to tet to maya ani bela kha khochunga khan that mai talova helama an hruai liam takher hian ral ho te nun ron ziala hi a hril chian miawa wangin chalbura hian ral ho te hi mual dai chung atum vi avani a khan zo chu a sir veilama a han petek san hreta khan a zo ve zel hi chuan thlipui thokkara kol phe eng ur thin thlar enga hian chalbura hian ral ho te hian an ron hmu mai a hlau tatlat maya heti a fim khur hle china hi chuan khan kaldan po niam zo ka bi chung zelin atlak chhil zui le para ma se an kho thut tlang bul thuta luite khokrok zet mai ruwa pui botam zet awanga lian thum vung reng azuk thlen lai chuan luite kam chaklama chuan kolron phele zok eng thlara chuan mishing dar pheliam a muta thut maya chakzetin chu mishing chhouna lai luite kam chu a han kai chho thuaya heta chi hian mi pathumin he luite kan an lo tum lai hi kolron phele zor thlar enga chuan a han muta a heng mi pathum te zinga pakhat hian an korol thar belalu ti hai rual lo hi a khai then nol maya ra le lam kai an tum na lai luite lian nu phut le sobut buta hian bela ruang ngei heng ral pathum ten he luite lian len tir tuma an nam thlak to a om le abob vela luite in nol alak sobut but kara lo tang chu a hmu chiang hle boka an ni hovin luite kai an tum na lai chu thinrim meng fim kal chung chuan chalbura chuan a han ve hnai thuaya thlipui vir thum kual rui reng le trek la chuai awang hian chalburan thingtriak na le hrui hnok a keu chho thawm hi hengmi te hian an ron hrehlek lo boka luite lian so bul mai kan tuma an la bi buai dak lai chu remset sot atangin a thalfang chuan a han tin va a ma se chu mi hnuwa an ni pathum an han son le hlek hnuwa adu aya an lan chian tak lo awang chuan atomna hnuai chir hli ra ko izu ka chuan a han thing thi thlazui hnaka chutia hnuai lam deuh hlek atanga thing thi chunga a han tin le ta ka chuan chungmi te zinga pakhat om tak mai chu alo lang chiang takher maya ma se hengmi te hian he luite kaina zonga an chereng hi chalburatan hian che sual theina ani ve tho mai mitin pa chu a han kun le a hetia kun chunga luite kaina tur a han bi le lai tak hian he pa phen chia ding khor hlo reng hi chalbura thalfang thlok phei zui fuwa mai chuan a ngonga sak mai a beng tengeng hnuai maya avathil tlang tapop maya he pa avaka fu chian zet nuwa luite lian so bul maya a le thlak nol la hian a thian te pahnih hi an rak ngal ruai maya ma se hetia mun tin bia an thalfang te tin chunga an ron hoina satle lai hian chalbura thalfang chuan bela lukhai tu zok malping lai tak mai chu avathil le ta chot maya
an ni pahnih hi baklengin an khua kiang hun in nga na tlang bul thut lama chuan an lim le tapuat puat maya mahse heti an tlan let lai hian pakhat zawk chu amal hliam awang hian a tlan hlei thei to ho lo chalbura chuan rang takin amika pain a thlo belalu chu a han pan vata chuta belalu chu a kong hrui khaw hrena chuan a samzial chuan a han sui beta amika hlumpa luilianin alen bota kha atan tak mielin tini om takin atluk na lai vel chu a han thlek zo zawa mahse he amitha pa hi luilian sobul bul hian alo bir pil dai to maya an khothut tlang lampana tlan let mi pahnih te kha a zui le ta ani chalbura chuak le ta chuan ami ral pahnih te liam na lai chu a chui zom chat to a heti an zon zela a chui ta ka hi chuan an khothut mun tlang thlendon thuaka lunghuna chuan a in chui lut chu ani tamaya helai lunghun an thlen nu hi chuan a fim khur ta hleya fim khur to hle lai hian alu kwal le na lungpui pakhat hnuai puk thim ruya chuan amala aka zawk chu alo tom ta chi maya mahse he pa hian atom na lungpui pon lama a thalfang aron hol lor tlera mai hi kol phe eng thlara hian chalbura hian a hmuhman tlat maya chalbura hian aponga takawa bo ngotsong dikin a hretalova heti lai hian he pa tom na lungpui la hi alian khir maya chu mai ba ka ahma zon takawa lu lo hi chuan he pa hi duang takawa re chu thei ani don lo ti hi a hre phareng mai chuti line ani he ral hian a thalngul hi a koi sa reng ti hi a chiang hlea chalburatan hi chuan he pa a tha dan tur hi ngai tu deuh fe angai tatlat maya chuta atom na lungpui chu a han thlir lea he lungpui hi thlam litiat ai ma alian asam zong la patling dung thum zeta sang tur ani awangin chalburatan hian chuti maya valu khung hi chu thilhlo om ani don ti alang reng mai mahse magdeuh chu he pa hi tumain an lo veng ho lo maya athurul puipa kha chu atlan tlang zel nia alana wangin chalbura hian he pa tlan zel na om hi chu abi zui du tari lova hun ero anei tam lua lo ti hi a hrerenga he wang hian he pa hi tha thuai dan tur azong zui ta phot ani mishing thluak chak chalbura chuan atom na lungpui chu a han chu chan zal zala heti a chu la hian a thalngul chu a hnung lama a son tol zo nuwa amilulak chem ngei chu a phoi zio zui zal maya chu pa tom na lungpui chu chaklama a han hel zawa abul maya thingbung tang phelvel sei chu a han ban pa zo maya lungpui chunglama chuan a han lon le a heti a han lon kai chho nu reilawa hian lungpui mor lama hian a han tol phei zui thuaya chuta thingthi deuh ran chungin hnuailam chu a han bi lea a hnuailam thotla deuh waka ami chanpa thalfang lor kual da reng chu azuk muta ani chalbura chuan zoi muang rai main thok a han la hala chatlak hlek lova kol phezok zok rangkara chuan a thingbung lak chu chupa omna sir chu lam hreta chuan virvung fur khopa chakin a han vom thlata a ami chanpa po chuan a thingtum vom thlakin ramhrui le thingtriak zarte azuk den chet luina lama chuan a thalfang chu a thla zui zoka chalbura po chupa zona sak chuan azuang thlangal thuak maya chuta china chuan chulai lungpui kar chu ru tliak ri rop thom le patling na tur chiau thot thomin aron lu khat ngal thota chupa chu luoi nuangin atom na lungpui hnuai chaklam ngeng chuan aleng zui ta or maya chalbura chuan chupa lu la chhum lo a ngong hung lam vun tlemin ala o der chu a han hlep chhum le moka mahse he pa lu hi khovar tika lak le a tin atom na lungpui hnuaiah hian ada thata thena rang takin a chuak thuaya heta a han chua le nu hi chuan liam la tok velo pakhat kha a to dona wangin a hma zong ain a fim khur zual ta hleya
chalbura tlan chuak le ta chuan an khaw thut tlang bul thut chu a pan ding na la mahse alu zel na lama hian ami umpa kha anang mai tahlek lo maya heti chung hian amit fim zet chu a chikhiu maya aduang taka chet mai ero khothima wang chuan a harsat ve viu maya chuta a chak loka thinglian tak tak din khung na hmuna chuan a han lu chho zal zala helaya tanga api le hret hi chu an khodai chu chuan hnuai kham hnuai kha alo nei le mai to wangin chalbura hian kha mi hring kha marlama nge aliamang chimlama tia chuan aril ru aboi ve tariu maya mahse aril ru chu a man hmo to em awang chuan chimlam zawk chu tlan chung chuan pan a ul zawk ome ti ngai tu chungin a han liam chho le a heti a han tlan chho hnu thui lawa hian an kho chim khan dai chu a pel chho chu ani tamaya heti lai hian deng sa tale an kho tlangwal ho te nen la khan anin pel deuh to ti la hi chalbura le deng sa ta te ho hian an hrehlek lo maya an ni deng sa ta te ho hi tlang bul thuta an ron tlak thlen lo awangin an kho thut tlang pangrem lai atangin an ron chuk thla alo nia ani chalbura liam chola hi thlang deuh hleka tlan ani awangin anin pel ta ani chalbura chuan chimkhan chho chu azo chak chho sot hlea tro ho reng le ru pui thok po azia to awangin akho mu chian na ber kol phe po chu ala deuh to a chalbura po chu ameng fim ta hlea he mai ba ka fim khurluat omlo khopa chet angai ta ani thui deuh fe a han kal le hnu chuan an kho chim lam ram cheng che deuh chin a han luta helai a han thlen china hi chuan korduk pui pui le oi tlan tak tak te ko sang tak tak le min che pui pui te alo tam to awangin zanthim hnuai ani bok nen chalbura chu adu angin akal chak thei ta lo hlea mahse atum ru na awanga atin zon ngat to chu ami hring chuan aril ru zong zong chu alu nget tlat to a chalbura meu zong le le chi zia zang ani to ho lo kor che pui pui le oi tlan tlak hlum thei mai na om tak tak apel nual nu chuan luite pakhat a han kana chaklama kham sang thim chho rui mai in tran na lai a han thleng chho ta a thuala chu avar hnai ani to a heti chung hian chalbura nge zongin helai kham in tran na lai po hi pel thuai atum le ngal zat maya kham hnuai phei chim zong mar phei rui mai chu a han thleng phaya chuta tang chuan kham chung lama lon chu theina lai tur chu a han zong ta a mahse chu kham hnuai chawa a han tol chho thui deuh tia chuan a chung mai kham atang chuan lung lian fe fe mai hi aron tlari ta bup maya chalbura chuan amit fim zet manga da chho zo pa chuan a petek son tanal maya mahse heti a han zuan son zo hnu po hian a chung lam kham khoilai emo atang chuan lungtum lutia tia ta lian hi alaron tale dop maya chalbura chuan lungron tlak te vakna chan tur om ang chu angai tu thiam tariu maya he angai tu na anga a han che zui thuila hian arin angein thalfang aron thlok thlangal renga chuta meu zong chal shum hlepa chuan asahim na zon pa tolbo thuai angai ti chu a hre chiang tok ta helai khama tanga lungtum ron lum vak mai hi chalbura hian angai thatlo pha hlea khami hnuwa a han person lai la khan a person na lai ze la khan lungtum aron tale vak kha ania khata chi khan angai thatlo ruk ange chuan helai kham panga hian ami pa hi tomin he mi hring hian a thom ron hria in lung hian aron deng ani ti hi aman thiam tatlata ani han ve le tuma ain sa seng zui le lai la hi he mi hring hian thalfangin aron zui le ta a heta meu hi zong chalbura taknial po hian khampang thim kara tanga thalfang ron chuak hi a thi pha teu ve kher mai thalfang pathum na phei chuan a kong bor chu aron thoi thlazok maya chalbura hian he mi hring hian ruamal lian tak tak latla phur hnuaya kol phe eng le zok thin thlar enga hian he mi hring hian aron hmuhman niin a hretatlat maya
Mahse mihring ro rum le che jebuai ngai lo chalbura hi kham hnuai lungpi elama hian aput lut zau maya hetiang opui duk zok kham epchia inzar thim rui hnuaya a han tlan lu hnu hian a him ta hramani chalbura hian he mihring hi minaran ani lovang ti hi a che du dana hian a chiang tlat maya tuna hian amit la afim hle ti hairul lovin he pa hian kham hnuaya akal lai po kha aron hre thei ti hi a hre reng maya he mi pi lama la apetek son na nen lam alaron chui muzel maya kham pang khoila ya emo hian him takin he pa hi atom ani ti po hi a hmu thiam khiau to a tuna atlan lu nango pui kar atanga he mihring ve dan tur hanzon hi a harsat vele tariu maya ma se tuna hian chiang takin kham pang khoila ya emo hian he pa hi atom ti a hriat chian to wangin chalbura hian kham pang nge hi atin zon tlat thung ani atom nango pui dur thim rui mai chunglam chu chalbura chuan a han thlek wangwanga heti fi taka a han thlek ta ka hi chuan hengo pui thingzar hian ami pa tomna kham pang chunglam le apang khoi lai lai emo hi chu asi chhonual ti hi a hmu thei tamaya chu mai ba ka hengo puiram sui zam bit chia chuat hian thingzar terin chan chuan kham pang le achunglama thingtam takzar te chu azam zom pheinual ti chu a hmu reng maya natan chuan che theina hun thatak om thei donin a hreta a ma se heng kham chunglam le apang vela vazam zom tu ram sui te hi asan ba ka arin tlak angem ti mol chuan aril ru akap hlea soitong khan kham pang vasi thuaka thingzar on phei te la rin tlak khopa lian ani lo mela wangin chalbura hian anun na tha pa ru manna asiam angai tatlat mai ruwa boreng awanga leile thingzar te ahu vek chung chuan ngopui thing pakhata chuan chalbura chu a han kai chowa chuta maut lon ni dona sang a han lon hnuwa chuan a epchia ami pa tomna kham pang lo hnai deuh kuar to chu uluk fashan main a han bi le ria ma se mak angreng deuh main he kham panga hian puk emo han tom mai theina om a hmu hlek lo maya chalbura meu po hi a hoi hai zui angreng viu maya ma se chuti angai na hремang lova ada kual deuh fe hnu chuan kham chung lam hnai hreta chuan lungpui tawlot pakhat hi alo lor vu maya he lungpui tawlot hi kham in tan na tlak lam hreta tang chuan lon mai theina om tak nia khat kong ni om vel hian a han chhun thleng rai boka chalbura chuan chu lungpui tawlot phena nge chuan ami pa chu atom nge yang ti chu angai tu kai ngal thuaya he lungpui tawlot bulvela lung omtela hi ama loka he pain aron den vak na atan khan he mihring hian a phok nge ni poin a hriu to a noilama chuklea chu lungpui tawlot kai chho theina lai tur nia kong khat ni om tak chu zo chho a han ril ruk le thata ma se helama tanga ave ani hi chuan kham panga lungpui tawlot pan chho na la ya hian in pen chho na tur om lo awangin chalbura hian he pa thalfang laka hian a him thei donin a hrele talo dewa tuna alon chho na ngopui thingzar kar atanga beidan hi a han ngai tu alea heti athluak a han man zui le hnu hian thi le thi tin a kong hriat om chhun kong khat om theia aral rel na anga chet hi atum felta ani chalbura chuan alon na thingzar chu chunglam zela a han pakai sana a ep maya kham pang lungpui tawlot phena tom tlat ami pa hi aron dak chuakem ti te chu kol phele zo thin eng thlara chuan a thlir zo rang boka ma se he mihring hi a che fim khur tok hle ti a hriat tlat maya hetia chalbura are dai lai hian he mihring hian ralin ave ti hi angai tu phak tlat baka he hun hi hun hlo om berani ti hi a hrethiam ve tho mai ti hi a hriat hlea na taksa khoilai ma hi atomna atang hian aron tilang du ta ho lo maya ani na taka chuan he mihring hian abenga chuan a hriat na zong chu sor khomin amit ain abeng hian tundin hmuna hian chalbura hi ron hmuwa
hriat atumani ti a hriat reng maya he a che je fing zeta wang hian chalburala a fim khur ve tul maya heta china meu hi zong pasal thafing zet pahni te hi tu zawk nge che thazawk dawn ti hi hriat phak ani to lo ani chalbura chuan a ral ve lai chu a lo hle ti a hrerenga atomna lungpui to lo chu thom nei lova avat hlen chawin he mihring hi a hne dawn ti hi a hrengreng maya mase hetia varek bet tur hi chuan a ral rel hau tak zet hi him taka a hlen angai dawna chalbura hian a hun ton to a zonga hau tak ber chu a sului dawn ta aduna hmun taka sang thingzara a han kai chho hnu chuan chung thingzara ram sui in thlung mar po te chu a thlek zui vat maya chuta chon pur tia dawna lian ami pa tomna kham chung lam le a omna ngopui thingzar thlun zom po tu chu a han dom chata henglai sui dang po hian kham chung lam le apang vela thingte hi va thlun zom nual ma se he sui hi a in thlunna arin omto kang chu tin a thlang fel chat maya chuta chu sui chu a bop pani chuan a han kher chata ma se he sui hi kham chung lam hoya chozong dewa a in thluna wang hian chalburatan hian a hau tak don kher mai chu mai ani lo chu sui in thlunna hnuai lam chu tlak pal vai zongin a hnuai lung hmun juk thlen hma chuan kan thla a zuang chuak man mai awm mange ti tur khopa sang alani zui cheu maya chu a chapa zan thim kho che hnuai alo ni bok nen chalburani kher lo sela chuan khoi kho pasal tha te ma in heral rel na hau tak hi an hlen ngat om lo ve chalbura tol zui shet chuan khampang chu a thlir ngar maya a in thlunna thingzar te la hi a han tol zawng hian a chena sain a chang phei chuan thila thole vuk thina wang chuan chalbura chu a in then le nol fo maya ma se heti a hanin then zawng le awa chho zel laia thingzar a chet lai reng lai hian a ral ve mek hian ngai that lo na a nei san lo hle ti a hriat reng maya tuna hian thli ala tho deuh huk thina wangin he ral tan hian khoi zaw te vak phana tur hi om lo renga chuti lai chuan atuma tum tangang chalbura po chuan atomna ma sang pui thingzar kar le kham chung lam thingzar kar in hlat zong mautlon thum don hla chu a uai tluan lek to thunga he mihring hian a be seilo takin he ral hlo om tak chalbura hian a fin khal don tangei ti hi alang tareng mai kham chung a han thlen meu chuan chalbura meu po a thove hak maya khuala chu a vo lam nen a thlan te la chu a so bat maya chuta kham chunga chuan a han chuka chuta tang chuan kham pang thla lan theina ber tura chuan a han kal phe ta da maya chulai atang chuan bok deuh ti in a hnuai lam chu a han bi thla a chuta chi chuan kham pang thla kham ko atanga mau tlon ni dona thu ka chuan atomna lungpui to lot phen nge ya ami pa lo tom ping reng chu azuk muta chi maya chuta meu zong akut chu a han noi naka he mihring hi tha thuaya let le vat chu aril ruk ta a ma se tuna hian thithole vuk thina wang hian thala aka chuan a thalfang chu a leng koi manang ti hi chalbura hian angai tu phakhiu maya chutia ngai tu na a han man le zok lai chuan a bulvela chuan lungtum lian thadeu hlek chu pa zup den thlak nol theina tur chu a omem ti chu a han zong le ta a ma se hetia lungtum a han zon mu hnuwa a han choi nol hnu hian ami pa chu atomna lungpui to lot kar kham pang chu alo puk deuh nge ni atak salang hlek lo chuan alo tompil tadai maya aron nan le changin a han ngak le ang ren rona ma se chu mihring chu apil min tak reng awangin chalbura chuan zuklu khung mai chu atum zui le ta ani kham chung lama ram sui te chu a han dap kol le zunga chuta kham panga uai thla sui then khat te chu a in ba na a han phi nok nu chuan a han uai tan ta a hetia uai chunga a tol thlak set lai hian ami pa hian aron muang ti a hlau ve hle a
Mase atom na chungzon taka atol thlak awangin hepa tompil zui reng hian athawm hi aron hretamai lo nge ni. Chupa tomna atanga patling ban pil tok om vela sanga ala uai tan lai chuan uluk zetin ahan thlir thale ta a. Chuta athapui som khomin thok ahan lale haka. Chupa lo tomna lungpui tawlot chunga tak chuan rangmang khengin azuk trum ta chat maya. Chu vele ami paron thlek chuak zok chuan athal fang po chu ron tin ko man tabik lo chuan aron kap pop maya. He thal fang hian chalbura kerek tak chu avun pui kara ale lama leo chuak le zok khopin aron thil tlang ngal zok maya. Mase chalbura che zui chuan rang talutuk hi hepa hian achel tangang lova. Hepa lo tomna khampang lungpuk deuh laya hian patling re be shokri bor thom ari zui ta bor maya. Heti ahan re be lai hian hepa hi thi thapui nen atang na save hle maya. Mase ama aya lo le thafei chalbura hi achak mawangin hepa hian azal pha titi tatlak maya. Chuti ahan zal deuh nu chuan chalbura chuan aban ding lam chu hnung lama ahan el sakle thuta. Chuta aduang taka ahan phi kual rual chuan aban ru chu atom na puk panglung tak chana chuan ahan nem au sak ngal thot maya. Chupa na tur chu arak ta ruai maya. Mase heti ala rak tak nok lai hian aban le lampo chu chalbura chuan ama ang bok chuan che theilo turin a el kli sak zui le tarop mai ani. Chupa che thei to lo tu hlom reng chu chalbura chuan a keya thalfang bur reng phoi pa chuan ahan bi hnaya. Chuta thum chak maya ahan phun khum hnuwa di map lovin a chip sama ahan tham tung ot maya. Chumi hnu chuan ama a alo hmu to chulai lungpui tawlot panna hniak khat konga ngei chuan ahan namkal zui dota. Kham hnui anzuk thlen chuan angonga chuan ramhruya atron hnuwa chak zetin akalpui ta dora. Hetia chalburan a phi kal dor lai hian hepa hian chalbura khel sira milu in khai then lap thin chu an mi soi sak rol tharlu ngei kha ani ti a hremaya. Tuna hian khiang tlang pasal tha tu emo. Arin phak ba ka huai sen le rorumin ama hi aman tareng mai ti hi hepa hian a hrechiang tok hle to ani. Khovar lam to eng ruai hnuaya deng sa tale midang ten lungpui lian zat hnuai an han bi chiang zat zong an phuna sa hlom kher mai. Chu lungpui hnuai puk thim deuh khup chunga chuan tu emo mi pakhat lubung hutin alo tlukoi zui maya. He mihring hi ama khoi tu la hian a khoi hne hle ti hria takin atal vel na chir dia ka te chuan avun them le athisen te chu alo tlanual maya. Heti lai hian midang te chuan abul vel te chu niam zeta kunin an lo bi kual na samaya. Heti an mit an han bi ulukta ka hi chuan he palu po hi an chhar tamaya. Chuta amel an han muta ka chuan chupa chu tu ma chuan an mihring hriat mi anilo ti an ron soi sapa. Chalbura ngei khan hepa hi athat ti le hepa thian tu te emo chuan chalbura chu aliam zui ngal dai ti po an hre ngal maya. Mase zan lama ro pui le thlipui thok vak hun lai kha hengral ho te ron chet hun lai hi ani miau awangin chulai lung hun vela chuan nu ma an muzui hlek lo maya. He wang hian khiang tlang khotlang wal te hian chalbura le ami pa te tlan na om chu an chui thei ta hlek lo maya. An jinga pasal thakho ber ral thanga ngei chuan ro ahan rel thuaya. Kanna vakha zong kangai tu talave. Ani khan chet phunglak athiam zia ka chiang toka. Chu achapa kanna va hian kharal kha a thuilua tura po kangai love. Tile chu palu chu khai chunga kal chu arual tanul maya. Heti an han chu hnu hian asoyang takin chimkhan lama an kai chole chuan chalbura le ami mante chimkhan ron kai tur chu an tok ta chia. Ral thanga lom lutuk le aphur talutuk chu asam kirluat awanga aduang takpo aziel hlei thei thin lo khopa bial lian
arbom tia don maya pukluai mai chedeu dur khop chuan arisi lovin anui dir le tanget nget maya heti adan pa ngai tea aphur anui dir nget lai hian chalbura ral ron man pala hian alo mel ngun na samaya chuti anin aron mel tareng la chu ral thanga chuan angai thei tawak lo nge ni nang hi i mai tlang hian kamit mu to tu emo anna anei ri vekati khiang tlang pasal tha te laka hian khoi khuwa te ma hi inding chang don lova aeng aya nge in ngam lo tur chala chil ka hnome in hanti vai chu ni ti le chu pa chu nui top chut pa mengku chunga bi chu a han rual ta a heti ral thangan he pa abi chiang ta hle mai hi an koi te la chuan rum ala meng chungin an lo thlir triai maya chuta ral thanga ron dak chuak le chuan an zinga pawalai telve pathum te chu aron pan nula he pa hi vongkai pasal tha ral chinga ani tlat mai ekati ani hi mihring ril rutuap tak mai ania kan heti ta ka chuan he mihring kam chu reng hi oilua lo turani e ti le ama ai ma na sa a nui chu a han rual dir le tanget nget maya he mihring aman dan hau tak em mai kha chalbura la in alo sei ve nual boka heti thil kaldan anin hril fia nual nu hian ni po khochaka aron chuak zui ta ani khiang tlang lalpa sang hle ma a vongkai pasal tha rang chinga an han hruai zet zong sang hle chu athin rim hle maya tuna hian he mihring rang chinga hi thutam tak dop chu angai mai pialama ral ho hi aron chet masak reng to zia hi sang hle hian a hai ho to lo chuti an mi man an dop lai chuan laltua la chuan akhono chuan akhomi te chu an ron loi lut rui maya heng mi pui te kara hian par ching pui po nu na pa nui sen chungin ading ve ran maya chuti ani ding ve ran lai chu deng sa ta le sang awate chuan an ron po roya an ni pathum ti zui hi an hnim tlang bok nen an thu soi vel po aril viau maya ma se par ching pui hian thian anga to wangin arwal pui nula dang te chuan an ron fin ve thuaya an ni pathum po hi thu dang soin lal in chung lam chu an thlir le ta thap maya hetia lal in an han thlir le lai hian lalpa sang hle tong thum chur mai chu alung oi lo zual hle ti an hre zui thuaya chuta meu zong he an mi man pa hi dama an chu arin lo na nen par ching pui chuan deng sa ta chu enin ani kuchala hi fim khur hle turin chamol mol ula ka du ani ani hi kan nun khowai eng tu ani tila kan hria ama awang chau hian khuwa po kan nei ve le thei ti hi ka hre thin ani a han ti ta sepa sang hle chuan rang chinga chu a han mel le runa nang hian ka khomia po mei thai pakhat in nga na om chun chu i han that amo ani kha rol thar hlot ani veinen katinga pasal tha po ni lo in han that ngot mai kha zong ka paidam don ho lo mai e kan nam lu sei khuwa in ral beina hi voi tam kalo hre to in ke ngei po hi in dona chuan kalo tel to thin nga ya hei mai du tok lova rol rala chet ni khuwa chang la kan nga khodang pasal tha te nge hi kan ve fu thei tak lova le chung kho chung mi mir te chu kan khoi chau ani nga ya sin mo chu po chu mi bul takte in hi voite khat ma pasal thadik takte chuan kan la lu khung ngai lova nang ni ero in dai tama mei thai in chu in lu khunga sual rong in bolani ati thum ta chek maya chu ta meu zong rang chinga hlau chu akhur ti ani to maya heti chung hian khiang tlang lalpa hian nai se ta ron bi le in lal tele in thalak pui lal dang te nena ral in phir dan hi koi khat po izep ani vai zongin I thi nga lang nang ni thiam lo masak awanga he in huat na in tran hian poi soi lo tenun a mer tela he hi ke hian arul let na thi sen chu ka mudu ani atile ta cheu maya tlangwal rual te chuan pon lama the chuak turin aron aw na samai buk nen rang chinga chuan an ral rel dan le khodang te nena anin po dan te chu asoi fai ta lenga rang chinga chungchang rel hian lan le mol kil te
an pasal tha te le chalbura te ho hi anin ron khom le a he an ro re le na hian chalbura le sang hle te hian rotna thate an nei zui le ta ani vongkai kho pasal tha rang chinga chu tuala thingtoi so phun chunga an khung ran maya heti an khung be la hian khing tlang kho te po in an lalpa sang hle thu pekin an hun ton sang to zeta hian kho an chu sangai ho to lo heti lai hian bu bala an nga to ka heng an bu bal te la khuwa an thlen kim to wangin lal sang hle khuwa te tan hian ral an do hun hi a fu riau poka ma se an thlo malak tharmek ero nu puin abo ve deuh don ti ero a hriat renga hei ero lalpa sang hle hian angai mo du lutuk lem lo ani rangchinga an khung be atanga ni thumna chuan sang hle chuan chalbura chu a han ko le a an rel dan te chu soidun le in kan hun masalama kan lo chet fu fo ton awangin silai la fung som don kan kol alom mo kapu khotela an tang kho to ka an ni la in silai fung som don an kol tho bok nen nak tuk thim tri na tang hi zongin kan chet phung lak dan tur tak khan kanin singsak a hun ta e ti pain chalbura chu a han nui suka chalbura chuan an lalpa mihring za om zet le a thian thaber ni bok sang hle chu a lo thlek le thuaya iti dan le lalpa kan pu ngur khama khuwa mau zol khotlang wal te chuan mi za chuang ma te chu kan ron in pe ye anti awangin keini lampo zabor vel om chu kan tho chu angai ome kural thanga le keile nangin kan nau te hi hota ilangin mau zol kholam la pasal tha pathum te kuta an om don tho boka kan chet lak a rual e mangchumo a han ti ve sapa